ngai thatu ti le thlir tu ti zong song in sawain che bai le vek ule ole ton tum kan video a chuan a hun la ya zai thiam lar em lam thiam bok si Britney Spears inuna thil thleng mak tak tak te kha kan thlirin kan ngai thlau be le thung do na video te abula tanga ato thlengin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le thau do nia Britney Spears hi pop music lal fanu tia soichin hi lo ni to in khovel pum huapin alar hle ni ti chu shilnon kan ngai hlum om lave magazine kom shang shanga te chuan anui mel hmu tur chu atam thinin a hla te po chuan music cha ta hmun chung nung ber te an chang thina tin hmun lian tham tak taka te concert nei thinin ticket te po anin chan lo nuk zel hlom boka chutian chuan ngai sang tu le ngai hlu tu chu anga thinin khovel mi te mit hnuwa phe chuan anun chu afam kimin a om ema engkim chu anei vek ni main alang boka ma se ani po hi milar tam tak kan lo tar lan to ti ang thau khan fam kim lo na le har sana tam tak te chu alar na phena chuan lo in phum ro ve rengin tu siat pui mi alo hian in do na chu alo be be tang tang thin ani te chuan kum tam tak chung chu ngoi rengin azalen na chu lak sak ani a ama hnai tak tak tu te thu hnoya chuan hun rei tak shom taka anun chu lo mang thinin henga natna tam tak thlen tu te hi mishang dei ani ho lo mai achung kwale abul hnaya mithil ti thei tak tak mangai tak le thlamang taka a chen pui thin te nge jok chu an lo ni reng maya chutiang chuan alar na le a ho sak no te chu chung ho chuan lo chen sakin an thu nei na hnoya chuan Britney chu shom takin an tan tir ta thunga ma se ale khabu da women in media Britney chuan a thon thulung chia thlak tak chu ron aw chho pui ve in a thin lunga serlian tak tak nu chia tu mi paruk te chu a ron sei chuak ta a chuta a serle na ta tor chung song zenga tor har sa ati berle na ati ber mai chu apa Jimmy Spears ne na tanga adon chu ni ta ani te chuan kumsang ni pasaria khan afa te koltor chung changa nena chan lo awang chuan ril rolama har sanalian tak tokin kholaya paparizzi ho motor dar thalang te chu ni hliapin avchiama chumi nu akumle kumsang ni pariata po khan har satna ma chon lein aina ambulance hel an kal angai ta a chutaka ra chu a har sana to chu paparazzi ho te chuan remchang alo la in an sui kwal taringa a boina le har sana to te chu khovel chuan noi za siam nan chuan an hmangta ani ya chuan hemi hnungat phe hi chuan ama po chu in hum him thei talavin ko chuan apa Jimmy Spears ne na Britney chunga thuni na song song chu a hlan zui ta a hei hi conservatorship ti ni in mizo tong chuan ama hom him na tura mi an ro ti na te po ani thei ome amai ro chu mi ti mit hnuwa chuan ngai sakna le hmangai na angin langma se Britney tan ero dam chunga longin tanian chuan adang chuang ho lawa chu ven himna la chu hun rei lo ti atan chawa ti ni ma se kum chom pathum chung zet kalpui ani thunga ni ma sila chung kum chung jong chuan Britney chu a thokrim ema poisa tam tak te chu hlo chuakin ngai sang tu le ngai hlu tu po chu anga le vit vit to hle maya amai ro chu ami malnu na ero thunei na anei mi alo thung a choi tur te ami hmu tur te a poisa man dan de thleng chuan ama in do thana chu a siam thei ngai lawa chu mai ni lavin a chauka a chei dan tur thleng po chuan apa phalna alak ma sak thlap phot angaya ma se chung zong zong ai rap thak chu ala in chan don chau zo kaloni amai ro chu Britney chuan heng thu zong zong hi ko ta sei chuakin chuta chuan a taksa ti chaklo roi thei khopa chak damdoi ei luitir ani thole fadang adu le hnu po a ain dan na te po chu ti top an phal sak lo thu te asoya chutian chuan thil ti solian tham tak nei ang mai hian ni tina thli thlai reng ani boka Britney tan chuan hmangai na le nge sakna awang ani ti arin chu har sa ve ve ome ven him na ti thumal chu maiko ra mangin anon chu ama du dan po man tir ani lawa an thu noi char char ti na ni chu te chuan kan soita kan khan Britney tin sol em tu chu apa hne na tanga phasan na adon khani a pa te chu fa ti thamon tu tur le hum him tu tur an ilain Britney pa Jimmy Spears ero chu a fanuta na thamon tu ni chu soilo anon ti shom tu le tiral mong lo tu chu ni ta zok lavin anun chu anek che mai pi alama azalena zong zong chu ala ko sakmi amaya chu mai lani lo aming ngei po chu amata ani lo hun po chu ala om cheu mai Jimmy Spears ran to na chuan Britney Spears kanito a han ti chuan Britney chu chemte zum siam tak ang mai hian vi sok ni in
ama po ama ta ni lo hialin a in chia om zia bira chuan ani na azalen na le a ming thleng chuan ruk sak vek ti na ni chu amai ro chu dan hnoya Britney hum himna apa ni na pek chu November tha kumsak ni somni pakhata khan ti top sak ni in chumi wan chuan khovel po in Britney chu atopa azalen ve ta ti in anlom pui hle maya ma se chu zalen na chuan a thin lunga ser song song ke chu ano je ho lo thung chung ama pharto shui shwal chu phel thol ni to ma se chu shui shwalina hliam siam ti ro chu ndam mai lovin Britney tan chuan jemi chu apa ani to lova ama pa angai san song song te po chu ate fel vek to ani ber a chan chu ama veng him tu tura angai apa chuan a chang chuan kan mirin ber te hi min tina to le seranung min sem sak to ani fo thin ti chu aron nem mi wang ani a chu mai ba ka apa chuan Britney chunga chuan hmangai na chu thunei na hmanga ron thlak sak me in anon chu le kha le chin chian ang mai in a cho saka chutaka ra chutia Jimmy Spearan Britney nun nek chepa bom tuk ver nei lawa a khong mek lai chu a u nau nu Jimmy Speari la chuan ngoi renga lo thlir reng rengotin chuta angoi reng na chuan Britney chu thotam tak asoi ai chuan atina fe zoka in Britney chuan u nau nu Jimmy Speari chu angai hlu thinin ven him tlat adu thin khani a Zoe 101 a star ani phe kha chuan Britney chu alom ber te jingami ani hialo me chu mai ba ka u nau nu chuan nau panlai hun hlimom tak tak ama ngei puina ane ngai lo chu am takin chen se adwa atan chuan u nau nu saklia cheu ni lovin fanu ang mai in a in kolba ka a chom dol chen nge nge a ma se Britney hum himna dan kalpui ani lai po chuan Jemilini chu langoi ringin ama nun chu chenin a u nau nu dikna chan vole a to na shel pui chu a tui zong ani melem lawa tin a brand chu choi sang theinin a chung kwa chu ngai hlu ber angin alang boka amai ro chu Britney chung sang thua ero chuan ngoi chu a chu tlat loya chu thil chuan Britney chu toma lam tang nei lo anga ron in ngai tirin anat na chu a bel cha hle bok ani heba ka hian komsang ni somni pani kuma khan Jeminin Speari chuan ama chanchin siana bu things I should have said ti chu ron tlang zarin chu le khabu ala chuan Jemilini chuan Britney chu mi man tlak lo le mi se mak sak tak nei angin aron tar lang le tlat maya Britney tan chuan ariruna thlakin ama u nau nu ngeina chutia a chanchin a ziak mai chu phasan ang mein an shita a ma se Instagram lama Britney chuan idu nei turin har satakin I thok ve ngai lo ke ero chu ka chungten za zela tluk le ding on za zetin ka song to na tele kapma hun tur min ti che sakani tia post ron siamin aron changlet ve a ni chuan le khabu a chanchin a zia chau chaw tina tu ani talawa a u nau nu a hmang em le a fanu ang maya a in kol seilenina ngai hlu ve mi alawa a in sanna chuan ari rupon mang da chu ron thlak dang lam tir ta vekin mangai na te chu tor hlom taka chuan a chang zauta a nima sela Jemilini chuan Britney chu a hmangai ve em thawa aruka puite po atum thin thote asoya ma se Britney chuan kilti tel lawa tongkam ringota in hmangai na chu mangai na tak taka angai lo thung chu mai ba ka thil engkim thlen to hnuwa an soi zui dan ai chuan har satna atola ya an ngoi ring na chuan Britney chu atina jok ma a an onau in karpo chu a tha chhuak thei to tamiu lo thisenin la in zoma se anin rin ton na le anin pon tak tak ero chu a boral vek to bok ani hengba ka hian kumsang khazakwa somko toplama khan Justin Timberlake nen in ngai zongin kovel lompui le pompui in hmangai na ani ngei po arin oma ma se pon lama hlim takanga anlana phena chuan natna tor hlel om tak chuan along mok le mek te chu an sheder se lo Britney le Justin ate chuan Mickey Mouse Club a zai le lamte zir donin an thang lian chhoduna annuwa anlo puitlin tak de hnu chuan an hla te chu a hi thinin lompo an hlo ta phian maya chu mai ba ka red carpet ate chuan modun tur te chu an tamin an jin kong chu to te emo swang to an ang main aron par chwaka Britney tan phei chuan Justin chu abial pa saklia mai ni lovin a hmangai masak ber ani ba ka ani nen chuan in neya an fatine na hun an man chau hun tur te chu alo swang to na sa thei ema nima sila van doi thlak tak main kumsang ni pani kuma khan an hmangai na jin kong chu topsan alo ngai tatlat mai chuta chuan aruka an nat na torte chu ron lak chhuakin Justin Timberlake chuan Crimey River ti hla hmangin arirunat na le anin kar thote chu khovel shiata apong sar suita a
chu hla chuan Britney ang taka in chei mi se pakha chu model a ron mangin chu hla ina alantir bre chu Britney in Justin chu a phasan ti na ni a chumi hnuwa chuan khovel mi te po chuan Justin chu ringngal ta burin zan khathil thua Britney chu phasan to ten om tak ang chuan an chhuale ta a chuti lai mekin Justin a ero atwar tu zok anga ron langin anin chena te po chu ama mahun te nan chuan a hmang ta de ya ma se a hnuwa Britney in aka aron an hnuwa chuan boruak chu aron boi chor chhole ta noi mai Justin chu poisoi lo hol hol chu lo ni bi khau lovin Britney chu alo phasan ve tho alo ni a khatia anin ngai zon lai khan Britney chu lo rain nau te kha paitlanga enkol adua ma se Justin ero chuan ator to anat emawanga titlamai tora shilin chumi wang chuan Britney chuan adam chung zonga ain chhena to thutluk na chu siam zuin nau ti tlak mai chu alo pom ve ta a amai ro chu a ngong ero ana hle thung abelpa achan anirngot lawa fatine ya hlim taka nun hmang chhotora alo song to ve thin zong song tele no ani chang song song te chu voile khata lak bo sak vek ani zuita ani le chuan Justin an hlotling taka buljan lia nun a hmun chhole to lai khan khovel nun rong tak chuan Britney chu a zalen tir phal mai lawa khovel hne na tang chuan demna le nui sona adung sa in hei hian mei chia le mi pa ti din hmun ain an lo zia chu atar lang cheng ve ome an hun lai chuan thil ti swal in ang ro rowa po mi pa a in mi chia demna le musitna ani sa zoka ma se ton hnuwa ero chuan khovel po changkang ve zelin adan po adang ve ta deuh kan ti thei ome te chuan a kumlia Justin a chuan khovel mi te shia ta ngai dam dil na chorun siamin anin chen na a ator dan le Britney na na te ai zon na atana amana wang de chuan ngai dam aron dila ma se atlai zo to Britney thinlunga hliam le ser om te chu chutia ngai dam dil na chuan ati dam zo to don lo mai ni lovin an nau te an chan tak po kha an ko ker thei pha don bo khek lawa te chuan Britney tan chuan Justin a chu a hmangai mas ber le a thinlung tinam ber tu chu ron ni zuin kum khwa tiam chungin hliam na taknian akal santa a thei ngel mai thei po arin om lave ma se Justin Timberlake a hian Britney thinlung kha ti ke sombekin a pasal Kevin Federline ve thung chuan a thlarau chu ati ke somba ka asom hing ta vek maya Kevin ani na an thon tho chu kumsang ni palia khan thlipuina tak ang maya ron tle tanin Britney chuan hnem tu le hum him tu tur chu aron zonga Kevin chuan a pe thenia ron insuin an pahne zen kong chu an zo dun chan ve le ta a te chuan thlarai lo te hnuwa in nei ngalin fapa pahni ania chuta tang chuan alo chak ve em chin no ni chu len chhuak ve theidona in sha in a fa te chu Sin Preston le Jaden James te ania chumi hnu atang chuan Britney chuan nun bul thar atan ve thengi to don nia in ngain ka fa te hian nun thar min pe ani ti in chong takin alo tlang au ve to ngi ani nima sela an hnim na te chuan rei a dei lo hle thung Kevina backup dancer ang chia hriat lo ni chin kha Britney ne na ani nei hnuwa chuan arin thak bak larna le ming thana chuan awm zuita a chu rem changa la in music le reality television lam te chu alo chil chhowe le a chuti lai mekin Britney ero paparazzi ho chuan om zui rengin dem tu le nui sa tu la chu an bang bo kheklawa chutiang chuan ha tak le rir nuam lo rengin a hun chu mang thinin chutiang reng ani awang chuan ani nei na po chuan rei a dei le talawa te chuan kum hni anin nei hnuwa anin kar chu atlo so pe le ta ani chumi hnuwa chuan a pasal Kevin a chuan an fa te chungchanga primary custody file ngalin a chak zeta boknen an fa te chu akuta hlan ani zuita a chuti lai mekin Britney tan chuan nunna thar petu ti a angai lak bo sak ani chu tor thiam a har hle ome chu mai chu alani lo dem le musi jong song te po chu a chunga chuan atlale ta vek maya mal tak le khwar taka hun man chau chu a ma hun ani le ta a chutakara media tila chuan zui kol ringin a chet fu lo lai le chet chiat chang rengin an in thlenga har sataka abe ve fan te chu noi ja siam nana man sakin malam pan tora fuile pui chu a nai lo hle maya chutiang chuan mi che pakhat khovel star le hlotling tak ni chin kha ama dikna le afa ti tan chuan har satak chung pu in abe chang alo ngai ta ani nima sela heng thulang sa tak te po hi arap thlak to te reng nen heng zong song phena hian ai arap thlak chu alo lo om cheu mai Britney chuan ari la ra afa te chu mangai ve ma se hun rei lo te chung mo zeu bak phal sak ni lovin a pasal hui
Kevin na a en kol sei lian lai chu ral khata tang chuan ngoi ringin a lo thlir tlok tlok ringot maya chutakara a fat en kol nan chuan poisa a pek alangai le zel bok nen phurlo taka a perform na atang da chuan a tling tla le mai zela lelam zong taka thler chuan a fati hlata om tur hian suma pe ani bermai hengba ka hian a chanchin a sian a atarlan zel danin thil dang zong chu atur chhuak theimaya ma se a fati hlata oma a en kol thelo chu tor helsa ati tak zit thule chung chuan anat na po chu ati zwa hle thote asoya chu mai ni lovin dan hnuaya ven himna apa hniana thunena an pek khan ron chhun som zatin chu chuan a torna te chu na satakin a ron bel cha khovel star ni tole mi te ma a perform ne tur chuan in cherma se a fati laka tang chuan na sang zol zelin mel shet lawa siam tu chu ani ta zok ma chutian chuan an fati chu ron tlei rol chhowe ma se annu nena anin kar ro chu azau tial tial thunga chu mai ba ka no pangte tan po apa Kevin lama tang chawa an thon thu an shiana chuan an thil thler dan chu a hroi lo theilawa annu nena in nei taka oma chuan annu hlada om chu an du zok ma chuti lai mekin Britney tan ero mani rila ra fa te hla theang ber om chu a har sa in na ti em ema a shin tir lai engkim ala that lai le non haulam ve tak an lakman lai de chu angai theile boka ma se chung song song chu avoi ni nana ro bo sak ni in Kevin a chu a pasal hlui saklia mai ani lawa anuna angai hlut ber lak bo sak tu chu ni in ming thana tena an no kha zo lo thinlung rok tak chu a hnu chha ta bok ani hei mai ba ka ater te atang khan Britney chuan anu lin spiari chu aring thinin ain hum himna ani chena in anu hian audition ane na te po shwai thinin a fuina sa thei em ema chumi ni wang chuan Britney po hian a hlotlin chan chu anu thorim wang ani thole batam tak ani thote a soifawa chu mai ba ka a hlotlin chan chu anu ina a fui wang le ama chuan rinna a nga tla thin wang ani thote a soiboka ma se engkim chu a boi chwar zota conservatorship kalpui ani atang khan anu lini po chuan hlatial tialin ama a Britney tana amamo huna pianga omreng thin le janpui reng thin kha ni to holavin zoimong chuan akal hlave ta tial tiala ma se Britney ero chuan anu chu amamo in angai thei em ema zanrei tak thleng alo khol hun de chu lo hmak thinin anu ina atlo hun de chu alo hmak reng thina ma se amamo ber lai chuan anu chu re hmakin alo be se ro kang chanpui na engma chu adong talo alo ni a amai ro chu li ni aron tong chwa me chuan atlai zo le tatlat mai natna le ser tam tak Britney thinlunga lo in to to te chu chung tong kam tlem ti manga thoidam the choni to bi kawin akum le loka Britney chuan anna torle a thinrim te chu social media chuan aron aw chwa pui bele ta a chuta chuan anu chu apalama atan thole anuna athuni na lak sak ani lai po khan engma soidu lo le ngoi renga atlu chelai chu a thler thu asoya chuta chuan kanun hi ngoi ringin iti che a chu chu nangpo in chiang takin asia ani ti in anu per takhian social media chuan post aron siama chutiang chuan thlautlak nia in shiat na tile anat na te chu atar lang chiang vewa ama aveng him tu tura abe sei om chunla chuan phatsanin akal san ni in angai ta bok ani te chuan li ni chuan Britney chu lamhanga irengin voitam tak aruka chanpui atum thote aron soya ma se Britney tan ero chuan thu korong mai ani thung chuti rwal chuan thleng tur zong zong chu thleng vek to in na tur zong zong po chu na vek to bok ma se chuti chung po chuan anu hmangai na chu alangai em reng thawa ma se amamo ber laya a hmangai na don lo wang chuan puat na chuan a changzo ta zoka kan mamo ber laya omlo chu eng ang po in ngai hlu in do thin maila chung ta chu ril rutina tuwa an changzo to thin ani te chuan an chung ko phasana chau chuan Britney chu atina mai ani lawa dan ne shai an kin ko dan te ven hin na te sia ami mal zalena lak sak ani dan de chu apom theimi lawa hatia kumsang ni pariata ven himna conservatorship an chan kum khan ami mal zalena aming le anon thlenga lak bo sak ni in kot po khan hun rei lo te ti ma se a chebela mi ti ro chuan no man lo ti in chun zom zel kha an lo du tlat maya chumi wang chuan kum som chuang chu an kalpui ta ni kha chu mai ni lo kot la khan sum tam tham tak ron be se in Britney chung de chuan Britney ho sakna atang hian an pek ba ka kum tam tak chung chu a ho sakna te chu an lo chen ham ham maya chuti lai mekin Britney ero chu lung ina tang ang maya kho sak terin zalena dil hian atung tai hial ani ome
chu mai ni lovin kumsom pathum chung ze chu ama dikna sol chhuanan hian loya roipo phalsak ani lova chuti lai mekin achung tile a chhevelami ti ero chuan sum siamna na lo mang ringin mishing angpuin an jit lo ani ber heta arab thlak lai ber chu en thlak reng ani na hi ni ome reporter tena an sezel dan chuan a phone te chu monitor vek ani thole mi abiak na te po record vek ni in aruma te chuan camera le microphone te aruka da ani thote an suya chutiang chuan ama ina ngei po chuan a him zo talo ani ber a concert na te a perform na tanga sumalak lo te po chu conservatorship kalpui rengnan chuan mangin chutiang chuan a thorim ra te po chu a chhewela mi te chuan an lo chen hamhama lokna te po chu an lo tel zel ti na ni chu nima sela khovel chuan a chanchin lungchhia thlak tak chu ron hre chhowe tanin chuta a fans chen khate chuan Free Britney ti movement te chu an kalpui ba ka court house te chuan kalin chuta chuan Britney chhuazalen tura nasataka awrolin an nget vetlat maya chuta an thom chuan khovel chu ron fan chuak ta ngalin Britney po chu kota chuan atong chuak ve ta boka chuta chuan chu ven himna hming puwa anun an ti che sakdan tile annun ron zia te chu ron soi chuak ta vekin chu chuan thil chu a ron thlak danglam ta dora te chuan November thlakum sang ni somni pakhata khan azalen na chu aswal chuak ve theita ani amai ro chu Britney chu zalen toma se anana tur zawzai ti awang khan nun pa ngai ni le chu harsa alati in a herlet le theito lo tur kumsom pathum lai me chu a hlauta a chutakara anun ti sheom tu tila chu mishang ni lovin courtrooma nui mel puwa hlim tak anga lang achung te le ama nei tak tak tu te chu an lo ni reng boka chu Britney tan chuan adam chunga a theihil to lo tur in phasan ani in anun chu khovel muwa zai le lam ringot ni talavin survival tak meu ania chutiang chuan ama hum hima enkol tu tura angai te chuan phasanin an hoisana mase a thorim na te ro chu an chen le loisi chu mai ba ka natna zonga na ber afa chu chanin achak em no din mun chu a chelve thei chautia chuan lak sakin omlia chu chapa mangaina ama mobile lai chuan dong lo bokin dan le shai ama veng him tu la chuan anun chu an ti chep sak jok ba ka lungin ai po shoma chuan khungin a omta a nimasila atopa chuan ron tor chhok ve in kumsomni pathum ani hnuwa chuan aka ang tur hian chakna le hoi sen na chu ani ve ta chawa heta hian a thon tholung chhia thlak tak chu ron aw chhopui ve in ama tina to te chu an hming nen lam chuan atar lang zui ta bok ani te chuan sernung nen malam chu panjai arel ve le ta a ladam filvek lo ma se nun bol tan thain malam chu apan ve bek bek zela nimasila zona omta chu aliam ni asir te kha adam hlen thei tak tak angem nge nia athil ton rap thlak tak te khan a zin selanga alati boirang zo kang le ole tontuma kan video tan chuan khati zong kha ni le phosela kan ngai thlak tak Britney Spears chungchanga in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chhodon ya